he video hi entertainment atana ti ania mi ru suai koi tumna le mi thian sual han kom tumna te khatianga mi thil thalo wati tir du na ang ril ru thiang lim lo le bol lo mi fa te kai suai du na ril ru puwa siam ani lo tlat mai Fedebrick Purne-i thina chungchang chhuichhuahna ngai nom heavy uchuak tak mai June ni som thum pani sang ni som pakua zandar kuwa ania northern hemisphere khuwa chu zan ani awangin athim kher mai zan ni lo se chuan athim kherin rinom lo kher mai Northern Hemisphere College of Broken English zirlai pakhat Fedebrick Purne-i chu achena flat number 3 sub number C na chuan thiamu ani tlat mai awa mu chuak tu he atrian mai tak Margaret Rogery Marie tia an ko thin nge chu ania ruanga muatanga reilo tea Northern Hemisphere Police Depo anron thleng fata Fedebrick Purne-i ruang chu anron endik ngal fata arwang chu athina alo rei deuh to awangin alo ui deuh to tlat mai arwang anam deuh to awang chuan police ron lut masa te po an wak tuar mai chuta Northern Hemisphere Police te chuan ruang endik na le nuchui na thok wat turin foreign atanga nuchui thiaman cha chua mi paruk omna team forensics team te chu an kuta an hlan ngala forensics team te chuan nuchui na chu an tran ngal ta ani tlat mai forensics team te chuan mala ngal fatin Fedebricki ruang chungun takin an en chianga aruangun taka an en hnu chuan aruang chu athi laia a hmui chu akum deuh phu tawangin ka u emo ka pu emo kanu ati lai takathi ani an ring tatlat mai chu vele forensics team te chu che chuak vaten Fedebricki nu a u ba ka apu te chu ko ngal heavy uchuak thuain thu an zot fiata ma se an mi zo fiate ka tang chuan eng thu ma an hre chuak heavy uchuak theite reng o zong I kholo mai ole kan kal thui ma in like kha han metla ilo la subscribe lo ni chuan subscribe button kha han met bokla ma se subscribe button kha voi khat bak me angai lo thanem ngai thil thuwa voi ni me kher atu lem lo tlat mai chutia an mirin lelte ka tonga andu angan hriat tak lowa chuan forensics team te chuan Fedebrick Purne-i ruang chu ngun le zualin an zir chiang le ta forensics team te chuan ngun taka an zir chian hnu chuan Fedebrick Purne-i taksa atang chuan thil poimo heavy uchuak an muchuak tatlat mai Fedebrick Purne-i kut zung trangkar akut zung tin hemi ame fai lo akut zung te tin sei deuh han en mei po a kut tin kher fai lo ani ti ashriat na kara chuan thil engamo an muchuak ta ngun le zuala an en hnu chuan forensics team te chuan Fedebrick Purne-i tin karami chu luphutan ngei ti an hre chuak tatlat mai chu vele forensics team te chu che chuak le ngalin Fedebrick Purne-i nu chu rin lal number 1 sub number a anda tawang mai chutia an mi rin lal ber Fedebrick Purne-i nu chena Northern Hemisphere marveng south lam chu an pana an tlan ngal ta dor mai mi an tlan pel te chuan forensics team te chu an vaman mo ve an lo ti tlat mai tun tum chu Fedebrick Purne-i nu an va mu chuan forensics team te chuan pe hel kwal lovin Fedebrick Purne-i nu chu thupuya an lupui ngala rang taka
asamkar chu keu sakin Purne-i inu luphut pakhat lokim lo chu an uchuak ngal tavat mai chuta forensic team te chuan an be ka tangin Fedebrick kutin kara tanga luphut an lak chu ron lek chuakin Fedebrick nu luwa aluphut kimlo nen chuam me belin alowin rem ta thlap mai thueng kim achiang ta chu mihnu chuan thu zo fia na ruma chuan forensic team te chuan Fedebrick Purne-i nu chu hruai ngalin thu an zot fia ta Fedebrick Purne-i nu chu atir chuan in puang ngal mai du lovin forensic team te chuan luphut atang chuan atran zo lo tur thu an hril tatlat mai chu mihnu chuan Fedebrick Purne-i nu chu tang zo to lovin Fedebrick Purne-i athi ni chonu lampang beliang mun huna chuan Fedebrick in lua chuan lengin annu fa in anti tia anti ti pa chuan aluphut te a hi tira chutia anti ti mol lai chuan lim takin annui bok boka Fedebrick chuan thil engemaw poimo tak soi tur nei niom taka anu bula kanu ati chia chu ir ukin alet topa achat hazui ta ngal mai ni in Fedebrick nu chuan asoi ani Northern Hemisphere Police te chuan ir uk lampang specialist an nei te na kal ngalin Fedebrick ruang chu ngun taka an en nu chuan ir uk wanga thi ani nge yani ti an proof ta tlat mai chumi ya changa ninga aral chuan Northern Hemisphere court chuan Fedebrick Purne-i nu chu Fedebrick Purne-i thi chan chu ir uk wangani ti in thu chua anron siam tatlat mai Fedebrick Purne-i nu po chu thiam lo na nei lo ti in ko thian a chua zalen ta ani tlat mai ti khan alo top tatlat mai